Nepal kan kal dawn a kan thleng thei eng emaw ni a pi pawnah kan dah ngai dawn si hei id card lo keng lo Bhutan pawh kal ve lo a ka la zo tawh aw hei ka kalpui tur te nih hi. Kan hma hi hei ulu te chuang a hei a pi Nepal ah kan kal dawn a tawh tawh in kan awmna atangin ih lo Nepal border thlen hma deuh hlek kha sawmthum a tia chuan ka car pita ah kan kal leh dawn a chutah chuanin cheng sawm a ngai leh dawn a tia ka thiannu Nepal hi ka va zawt a sawi dik em turah a ngai la tun tun pawh hi lo. Min lo phone let hman che chuan sawmhnih a chuang tlat tur kan nia mahse heng sawm chu pawi lo ti mai ang kan ti ta ni tiraw Pawi lo e. Hei saw lampang saw highway a nia hei he lampang hi highway lo lampang a nia u nute khaw mawn chuang leh teh chuan nang a chuang er er e nuam kan ti lutuk hei saw saw highway a ni saw saw lampang a Nepal border ah kan kal dawn a kan vawi khat kalna chu kan thiam a nia aw hei ka hruai nghal ka vawi khat kalna ah ka hruai nghal ai maw motor a kal chuan maw luh man a awm zel a maw immigration ah khan an lo kal ve peih bawk si lo a mahse thian a nuam zawk alawm hei rawtuai kan va khawrh leh dawn a ni hei he lampang hi tawh tawh hei lampang chu khaw chhung atanga kalna ania saw lampang chu highway kalna ania chuan hei lampang kawng highway kha Kolkata ka hriat zawng ang chu ka sawi maw. Hei rel kawng kan phei kan kal kan a hei chuang nuam lutuk. Pawh phei pui anih hi highway chu highway min pawh phei pui anih hi bus kha chuan chuang ilang chuanin a tlawm deuh hlek ang a mahse a nuam lo dawn zawk tiang hi nuam zawk alawm tiraw dam man ah. A nuam daih zawk a tha reng. Tukverh bul kan chang vek a tiraw hei highway kan lut e hetiang lampang hi atang hian lam kan kal thin. Chho hun chho nu te a hei a chuanpui te kha kha Nepal chu. Tah kan auto chuanna khan kan kan a auto dangah kan chuang leh nghal hei tilai bazar hi nia kan va kal thleng a chumaw an tih hei tilai pawh hi bazar na tur awm teuh lawm an mahni Nepal border bazar na ve ania thil chi hrang hrang kekawr te pawh awm ve ka ring hei ka vawikhat kal nan emaw tia chhuk ang tak kha ah chhuk tih leh vang ka rap miah lo lei hei bazar vek anih hi mahni tanky chu kan thleng tawh e balhai lei mai dawn nia hei ken buai ngai lo maw hei en teh e saw bazar vek anih saw saw. Nepal kan lut e a pi pawh a lut he kan kalna tur hming kha kan theihnghilh a an nui tawp saw khu Nepal hei hei hi maw a leh lampang saw an bungrua vel phur ho kalna hei lampang hi mihring vel kalna heta hi a pi i lawm em hei Nepal a kal ve ta e. Nepal chu hei kan lut tawh ta a auto pahnih lai laiin helai thleng chauh hi maw e chuan hei a chhung chu kan lut tawh a chuan dawn lo thutthleng a pe dawn niang tihian auto pathum ah kan chuan a ni tawh tuna kan kalna tur hi a hming chauh ka hria a thui deuh kan kal ka ring heng min hruai dawn a ni. China market China market China market त 8 kilometre है दूर Bazar kan kal a haw. Hei a pi thil lei dawn a a luh theih hlauh a a van neih thlak a nia aw heng tilai hi hei kal kual vel a ni hi. Nepal bazar hei come on i Nepal kar chu lo hawi teh ang Nepal pawisa ka nei sawmruk Nepal pawisa sawmruk ka nei Nepal pawisa sawmruk ka nei ka hman bang mahni kan kal a ka hman bang khawi hi a tawi te khi maw nuam Nepal chu vote a nih hi tiraw. Bazar a unu te in phei lo bun thin a ui kiu lutuk khu ka han dil tlawm thiam mai mai khawp a maw ui mawi reuh lutuk en rawh ui a mawi reuh lutuk i bun peih reng ka ring a zang em em a Nepali Nepal bazar ah hian hei surpi te kan lei a kan kal kual a thei te kan ei a hei kan kut te sen vek tawh helai kan kal leh tur ania kan lei dawn chuan kan lut dawn a kan lei dawn chuan kan lut dawn lo ka lei dawn nge dawn lo dah kan ding ang maw i lei dawn nge dawn lo ei a ngaihtuah mek a nih hi. Kha an kal a maw an pheikhawk duh kha an lei an ak ve ve hei a sen leh a pawl te nen hian hei bag inang vek kan awk a hei a dum kei duhsaki school uniform kan ak an vaiin khi wedding rule tah khan khi Nepal in khi mawi lutuk thlak a la ang lo hawi rawh. I thla kan lak sak dawn a maw ui a mawi lutuk a mawi zawk a nih hi va kal ve rawh kha ka lak ang che hei motor in chhuk tur sawmhnih an tia min min pek tlawm sak vel a mahse kan kal peih tawh lo nih hi kha kal rawh le an thin a rim a an min kalsan hei mawi lutuk alawm tiang te kan hmun a kan chuan bo leh vekin hei. Nepal kan va kal zuai zuai a Nepal kal zuai zuai kan net ro umm Nepal kalin alo kal ang a pi Nepal kalin ka rawh le Nepal kalin hei mawi tuk mawi tuk e khi an ti an fu fur mai hei Nepal ah chuan sava te an awm mai mai. Sava pangngai mi. Ni e khi a thlawk hei thlawk khi hei an ni vek khi hei hei an la khu mawi a mawi tuk sin va tlan rawh pahnih khan va intlan siak u le ei an va tlan an va thiam rawn tlan leh leh tawh ru le. Rawn tlan leh leh tawh rawh le Rawn tlan leh Kal per per mai a Nepal pawh an fai ve lutuk Khu ti lai hotel hotel ta chhah khian ka riak tawh lo Ui ka pawh lutuk Motor kha min ti phun nasa lutuk alawm aw hei hei tilai hi an lo check na ania hei tak an chhuk zel ang a khutah kan kal zel ang ke in heti lai veng hi Nepal inrina inban letna ania chu chu chuang tur an duh lutuk a pakhat cheng sawm an tia. Pathum pathum sawmhnih te lo chuar awm an ti a nuih zat thlak tawp. Ui khawnge tang Modi. Nepal chuan kan haw leh tawh tunah chuan kal dan kan thiam tawh a ih a hma a kan chuan a sawmnga kan chawi tur aw sawmnga kan chawi ah khan sawmhnih in kan haw tawh a nih chu hei thiam tawh lutuk chu rel ah kan tang hei kan tak lo lo mai hei rel lo kal a rel a lo kal a beng beh beh lian thei a ni.